Kumsang ni somni pathuma khan Madhya Pradesh state Damo district ka khupakhat Pipariya chaka chuan patel chung kwade chu chengin chung ku member pathum chawan niya pa ber hi Laxman Patel nihin nu ber hi Yashoda Patel aniya an fapa kumsom palimi Jairaj Patel tenen an cheng hawani pa ber Laxman Patel hian ramruwa kanga in an chena in po hi alian thaleya an khosak po an wam viawani nu ber Yashoda hian in lama atul thokin a pasal fanaute a enkola an nu pa hian an fapane chun Jairaj chu an thei to padwatin an mangai hleya adu anga piang chu atana poitur ani lemlo chuan ti sak zelan tum chinani Jairaj hi demo a St John Senior Secondary School a lotin pol somzir layaniya no pangveng wale lekhathiam thei takaniya tlaya skula ban vele in thlak nga sok-sokin a chiantenen in tihlim turin aleng chuak china tlai khothim main ina a hole ngei china ni march ni somni pariat kumsang ni somni pathoma po a school ban vele ati chin danin a in thlak sok-soka a chiantenen in fiam turin anleng chuaka mase chimdangang lo takin hemitla hian khothim hnuwa po ina ala holo wangin anin fiam na mun le a chianteina chuan apa Laxman chuan avathi thlaya mase mutur omlo wangin an chenam khoveng tenen chuan an sungta ni an veng chenoma cheng Laxmana unau pa apa fabik Dashrat Patel puin an chanchin lo shiatin Jairaj chu zong turin a fapanen an thok chuak ve ngala Dashrat hian Jairaj hi a fapa ang chi a aina wangin angai twa hleya Jairaj sa chiante ho chuan march ni somni pariatlaya hian Jairaj chu an kianga infiam tura aron kalvelo tho an soile si wangin an chung de chu an mangang to hleya an veng shwai tu de thena chuan shilin an veng chung mi de chuan Jairaj chu zankhwain an zongta ni zankhwa zonani nuwa po hian mutur om chuang lawa atuk march ni somni pakwa zingkara chuan Jairaj sa chung da chuan an veng police station a chuan mi bo report chu an the lu taringota case and register nuwa police te po chu che chuak ngalin Jairaj sa zon na chu an thok ngala mase an ni point Jairaj chu an zong muzau bik lo ni thumaliam nuwa chuan a chung de chuan an fapa chu miswal tu emoin arubawanin ringa mase vona emo tlanna sumphut na emo miswal nena changin koleng ma andong selavani mipui norna anasato sia nu chui tu de chuan Jairaj sa case chu inruk bauna case sangin an kalpuya ni enge mozat aliam to a thothar sha tur ala om thei chuang lawa Laxman tenu pa po na me lovin an mangang to a an fanei chun Jairaj chu an chan hlen mayang ti de chu an hlau hleya an thiamang to ka malo la vein an fapa omna shil theitu hnena chuan cheng noi nga pe kan tiama mase chanchin thar sha tur om thei chuang lawa march ni somni pariata bo khaniya april thapum chu Jairaj sa chin sha tur omlovin aral der to meri sompali kumsang ni somni pathuma chuan lo nei tu pani te chu leileta na thok turin an kala lein avur chat to manglo hian mishing ruang la troi ral zo lo hin mowa man mo takin police an sha tira march thaloka an khwa a pahau sapol tak Laxmana fapa ajin shat lavin abau boknen mitin ril ruwa chuan Jairaj pak chu aum theilo police te point Laxman te no pa chu an ruang char endik turin leleta chuan an kawa Laxman te no pa an thlena ruang cheto tak mai a troi na satto emawanga tunge chu ruang chu ti po sha thei to lo entirin ruang bula kong shen korle ke kor an murwa chuan an faparwang ngei ti chu an shengala nu chui tu te puin Jairaj ruang nge ani chu an jinghet ngal burani forensic mithiam te kau nin ani chuan ruang chu uluk takin DNA test turatan an la a Jairaj ruang ani ngeim ti de chu DNA testing an nei donani heti lai hian Laxman te no pa chuan nu chui tu de chu
an fapa ruang pekira thla hun le vuina hun nei an du tho an chila mase police te chuan an fapa ani nge yemti a DNA test phot lo chuan vuiliam tura an pek thelo tho chilin DNA test na tan Laxman te no pa thi sen te chu an dil ta zoka ti chuan forensic lam chuan Laxman te no pa le jera che DNA chu endik turin State Forensic Laboratory a chuan an thona kar khat nuwa result lo chhuakin maktak main ruangan chhar chuan Laxman emo Yashoda Pateli DNA amil tatlat lova ruangan chhar kha tungeri ta ang khoya nge jeras chu omta kang ti chu nu chui tu te zo na lian perani DNA test chu ti swal pal wangte poin a inmil lo thayani tihin Central Forensic Institute Chandigarh test le turat honania mase State Forensic Laboratory ya an test result ang thovin Laxman te no pale ruangan chhar DNA chu a inmil chuang lavani mase Laxman chuan ruang chu a fapa nge yani thule a ruang chhar na a kong shen chu ama le sak nge yani thusoya an fapa chu miswalin a tha sakani arin thule jeras chu a tharau tala chol hadam theinan arwang chu William Turatan pe mai turin police te chungena mase ruang chu tungeni finfia alani lo wangin lakson the ani tlat lovani hetiang ani la hian case khoi tu ber piparia chaka a assistant superintendent chu transfer niin a aya officer Sandip Mishra chu anrun na a ana aron somtir phata changin ASP Mishra chuan jera cha case chu bi chang ngalin postmortem result a ruang chu mi parol thar kumsom panga changa kumsom pariat borvel thakhatle achan ve liamta vela thi niin ruang postmortem tu pathologist chuan report asiama ruangin thom no a hak te po jera chidam lai tharak sang sang an ena changin jera sa thom no nge ani melsia jera sa pian dan chu shia chen le zwara du ta ni Laxman le anu poire chu komin jera chu an fachin nge yani emti de chu an zota a ani chuan an fapa ani ngei thole Yashoda chuan a shin ngei tho an lo soya khoya nge jera chu piana a selain damdoina tipal thil thuin note dang nen an thlak thleng pal ani theyangem ti re chu an zota a hetiang hian no chui tu masa de khan ngai tuana an lo la seng reng reng lo chu nein ruangan chhar kha DNA an lo wang khan jera sa ani lo tura an ngai nga ringota mase ASP Sandip Mishra chuan ruang chu jerach nge niin a sen lain an chung kwa a engthilemo a thling nge yani rin na lian takane yani hetia ASP Mishra an jera chepian dan vel azo ta ka chuan midang bula anla soi ngai haulo chu thiran soi ta ni an no pa chu kumsang ni palia in na yin fanei tumin an thei to pan chwa chena mase hun engama chen anin nei nuwa po chuan Yashura chuan naw apai thelo wangin an nu pa chuan damdoina an kalta a ta chuan an nu pa ve ve chuan naw pai konga hesatna an nei ti an che thei ta a jruna takle beidong takan omlai chuan an cham pakhat chuan thiamla sang tak mangin Dr. Ten IVF manga nawan nei tir thei thu de chu an che ve ta a ti chuan damdoina chuan IVF ti ve tu chuan an vakal ve ta ni kan soi thui main IVF kalmang tlem te han soi lokila case tam zo ka chuan doctorin IVF te tur mai chia chu chinung anga theinan namdoin a chiu ma support china chumi nuwa chuan a chibo ma changin a chi chu ala chhuaka mi patak sa changin mi pachi la chhuak pokin laboratory a chuan mai chia le mi pachi chu nu pum chunga naw in siam dan turang chein anin ton tira ain an lo na chu IVF a chuan dak sapon lam laboratory a mi thiam ten naw pian theinan naw te nu le pa te chi mangin an lo siama mi pa le mi chi chi an da dun chu ni engama zat nuwa naw te alawin siam chena chu chu embryo tin an soi china embryo a po hian a chebel chu doctor te chuan la in nu chulin nga ka chuan an da ta a kar ni nuwa nu chu
a rai lo test tir ani ta china ni vandoi thlak takin Laxman te nupa hi chuan chinung an nei tlema wangin IVF anti po chu an hlo chama Dr. Chuan mi pale mechia mishang ve te chinung manga naute siama Laxman nu pui chula da chu ako muwa an pani thisen kai fani don lo ma se fa an nei thena turani phot chuan tin Laxman te nupa chu an khwa changa mel zani somruk pathuma hla indora IVF tina damdoina chuan an kaltani tuang takin IVF chu tiniya an mishiat ngai po ni lo mechia le mi paten an chinung an donate changa laboratory ya doctor ten nau ten siam chu Laxmana nu pui ya chodai chola chuan da niin kumsang ni pariata damle chisel takin an fapa jairas chu alo piang ta a Yashoda hian jaira chi apum chunga changin sing chuak ma se a shin ngei a fapa dna le Yashoda dna hi ainang theilo ti na ni an chanchin a shiat ta ka chuan ASP Mistra chuan ruangan char dna yin Laxman le Yashoda dna amil theilo chan chu a she chang ta hleya Laxman chu jaira cha apian theina na doctorin mi pale me chechi a man nei tu de chu tu tinge anni a shet la wazota mase Laxman chuan an fapa chu Yashoda in a pailaya changin anjilara anfa angchia an ena wangin document se chu an lo da chatu lo thule a chulan ti lem lo thu an soya SP Sandip chuan IVF an tina damdoin mingtal shiata du wangin a zot le a an IVF tina damdoin Laxmana na shil chuan SP chu indora IVF tina damdoina chuan avakal tani kumsang ni pariata khan in damdoina hian jairasti mingpo no sena pianga chiron da nei tu mi pale mechia da kha tu tengen ni minshil them tina zota mase anni chuan kumsang ni somni pakhat khan India danin che do nei tu te reng chu an ming le anni na panjar phalani lova dan kan sumangai wangin kan shil theilawang chitiin an lo changa dan chu dan ani miaw wangin SP pu in ti thei anei lova station lama chuan alet le top mai ni ti chuan internet a chuan DNA chungchang te chu zau zo ka chiarin le khabu pakhat DNA test in criminal investigation and paternal disputes Alex Swami le Dr. Swati Parikzia chu a mu fu la umaya chu le khabu chiar chuan ruangan char chu Jairaj ani le ni lo fin fia dan tur chu a she thei ta ni mase maktak main thok le khata administration lam chuan thu chwa run siamin ASP Mistra chu transfer ani ta thut maya an transfer na muna in report turati ngal ani wangin Jairaj case po chu a khoi chun som thei telawa heti la hian Jairaj ruang chu piparia chaka police station a chuan ala umrenga police tang chuan an ngai ven reng lawani police ne na changa thothar sha tur ombok silo nen Laxman te nupa in an fapa vuina hun an nei theilo reng wangin an lom to lo hleya hei wang hian high court a chuan zwal kawin high court chuan piparia police te chu ru rau an char te chu DNA sample atana an lak bak chu lungdam taka an vuiliam theinan Laxman te nupa chu peturin atitani ti chuan Jaira sarwang chu char ani changa thlasom pathum le ni som pathum nuwa chuan druruna tak chungin Laxman le Yashoda te chuan an vuiliam ta a kumkhat aral to nuwa po an fapa thatu chui chwa alani lo te chuan an ru chu atina zwal hleya Jaira chan vuizo nuwa chuan Madhya Pradesh Chief Minister Muin malak sak turin an ngena an chanchin te Chief Minister in alo sha chuan Madhya Pradesh DGP chu biain arang thei angbera na chui na thoka poi khoi tu chu manwat turin thu pe pokani DGP chu piparia chaka station a chuang kalin police te chu azil ta hlaka enge omsia thlasom pathum la ya liam to a enge tenge tu man khe si in bo zuilo shim case tin felani theinan arang lamin inti theyang ang ti ngarang che o tien a shil ve pokani ti chuan case in church lo ni to ASP Sandip Mistra bokha apoi na ngenin an be popta a ani chuan
Jaras te na chuang kal ula a thil eng po a tet laya a toys te a toothbrush te asam khuile a school uniform thlengin lakhom vek ro u tina shila asoi ang chein police te chuan Jaras thil zong zong deuh tho a hamre thleng chuan an lakhoma hetia officer Sandeep Mishran a shil chan po hi chung thila te chuan Jaras DNA pakhat tala a be se wangani ti chuan forensic lipa chuan thon ni yin wana itlak takin Jaras DNA engemaw za chu an muta hlau maya a kutin themte a samzai le a thlan chuak a thom no a lokai te le a hamri ka a chil lo lakai te chun ni hloma Chandigarh le pa chuan Jaras DNA le kumsang ni somni pathuma leile ta ruangan char DNA te chu anan te sa za a zain alawin mil ta che a Laxman te no pain an fa parwang ngei ni an shat an William ta kha Jaras ngei chu lo ni engtia thi nge tha nge ani melsia tuin nge thati chu nu chui tu de zo na lian takani Chief Minister thu chuak chu ti hlotin lo hla takin thatla haulovin nu chui na chu an han chan le tamop mopa kho chung mi te an kumna changin Jaras chu march ni somni pariat kumsang ni somni pathum tlaya Jaras pa Laxmana unaw pa fapa Manvendra Patel nen an mu chu an mu nun na perani thu an lo soya Manvendra chu komni yin ani chuan Jaras nen chuan school bana anin kum thu soin march ni somni pathum kumsang ni somni pathum tlaya chuan a baikin Jaras chu bike khal dana zertira mase a nuloka apain arong khola wangin Jaras chu akal santanin ain soya nu chuina ta na changkai tur shat bel oman shat lo wangin Jaras pa Laxman chu komin an fapa thaddu turemo an chung kwa ho tu anom le umlawa sota heta hian Laxman chuan mishang po ni lo nena boina neu an nei thin chu a soita ni Laxman hian soito angin ramruwa ka nga in lian chata ka nei boka Yashoda nen anin nei khan fa an nei theilok lo nen a unaw pasyon dastrat chuan Laxman nena chuan fa po in nei bok si lo iram zong zong hi ka fapa Manvendra mingin da mai ro inter huna a engkol vek thayang cheu ti hin a thlem thina mase Laxman chuan a unaw pa du amzia sheve karin adu ngai lo IVF manga vanei an lo ri ruklai takani bok nen kumsang ni pasaria chuan IVF damdoina chuan an kalta a an du tho samang takin kumsang ni pariata an fapa Jaras chu alo piang ta ni an fapa chu a unaw pasyon dastrat chuan a thata ni rinna anei thu soi boka ruangan charna boka dastrat a leilet nge ani thu a sei boka police te chuan rin hlel thuwa dastrat le a fapa Manvendra te chu manin ashan ve in an dop ta a atira chuan poi soilo ani thuin an changna sa hleya mase khau zoka an han dop nuwa chuan Jaras chu an tha ngei thu an pawng ve ni Jaras cha alo piana kumsom palimi aron ni chuan dastrat chuan puitling ani rwalin Laxman chuan aram le aro hlu zong zong te chu Jaras mingin ada vek don ti a mu thiam vek awangin chu tiang thil chu a thlen lo nan Jaras chu kum atlin ma ngein that turin thu adi tlo a ama puiturin a fapa Manvendra chu asom ngal nge bokani march ni somni pariat kumsang ni somni pathum tlaya chuan Manvendra chuan Jaras chu bike khal te zertirin an leile da chuan a kalpuya an thlam te ya chuan lu puin dastrat chu alo om kheu to a thok le khata Manvendra chuan Jaras chu beithutin chhuata chuan bo tluin a rek beta dastrat chuan Jaras chu ata lo nan lo dum betin anun na chu an lak sakta ni an leile da chuan an phum ta a mase heti hunlai hi rodui tlak tamlai ani wangin an lo phum thuk lo bok nen Jaras ruang kha aron lang chuak ta lo ni dastrat le Manvendra te chu man ni yin lungina khungan niya an chung tho hi ngai twa turati ni yin ngai twa ani hun ture ro sha thei alani lovani